Indopui pahnihna hun laia inbeihna rapthlak tak tak chanchin kan sawi ta nual a, tun tuma mi zet hi chu a dang zawng ai khan a rapthlak zawk a tih theih hial awm e. Spartan General leh Thlaler Sihal inbeihna tih te pawhin an sawi thin bawk. Sparta tih hi hmanlai Greek ho khawpui hming a ni a, a chhunga chengte chu Spartan tih an ni mai thin. Khawpui hming a nih rualin hnam hming a ni nghal deuh ber a nih chu. Hmanlai Greek ho inawp dan kha city state tih an ni tlangpui a, khawpui tin khan lal nei si khan council member tur an thlang thin a, an khawpui kha an hnam hming an chawi tir ta zel thin a ni. Heng khaw hrang hrang lalte hi ropui zawk niin chuin an indo ve fo thin bawk a, keini hriat phak chinah chuan Spartan, Athena leh Thebes khawpui te hi an lar viau awm e. Spartan ho bik hi hnam kawlh sen zet mai niin an naupan tet atanga indo dan inzirtirin tuarchhel tak ni turin an inbuatsaih a, mi huaisen tak an nih theih nan an hrualna hle thin bawk. Mipa puitling tawh phawt chuan ngun hnam hmanga insual an thiam em em vek mai a, indo hi an thupui a ni deuh tawp mai. Chumi tur chuan tet te atangin an inhrual thin a ni. An hun lai lo tuai bik kha chu a hreawm ve viau ta ve ang le. Indo tura inbuatsaih ap reng an nih avang hian thlai chin leh hna dang reng reng chu an bawi leh Salman te kutah an dah tawp mai a. BC 300 velah khan Spartan te hi mihring sing nga vel an tling a, chung zinga sing hnih vel chu sal leh bawi deuh vek niin an sawi thin. Heti khawpa hnam kawlhsen hi BC 371 khan Thebes-ho nen khawte reuh te Luektra in chuin an indo chiam mai a, hnam huaisen Spartan ho chu an tlawm ve ta tho niin an sawi. Mahse BC 46 Rom hovin Greek ram an rawn hneh thleng khan Spartan ho hi sipai huaisen leh dehkherh ber ber an la ni an ti. Indopui pahnihna lai khan British General pakhat General Montgomery chu a tawrhchel leh huaisen em avangin Spartan General tih a ni thin a. Chutiang deuh chuan German General hmingthang General Rommel pawh kha a fin phakar leh ralrel thiam em avangin thlaler sihal tih a ni ve bawk. Sihal te hi fing phakar zet mai an ni a, a ruala khawsa chi niin a ruala a han hram chuah chuah lai hian a pachal chuan ngawi rengin pawikhawih tur a zawng a, thawm nei lovin a vak kual zal zal thin a ni. Sihal ang mai an tih hi chuan mi pamham leh fing kherek, fing phakar sawina lam a nih thin avangin thil lawmawm tak chu a ni lem lo a ni. Indopui pahnihna lai khan German, Italy leh Japan te chu kawikawm thin ang thapa tang ho tur khan thuthlung an ziak hlawm a. Italy dictator Mussolini khan Africa rama hmasang Rom lalram din leh kha a tum em em mai a. Indopui chhuah hma sangkhat zakua 34 daih tawh khan Ethiopia phei chu boruak rimchhia te hmangin a lo hneh tawh a. Africa rama Italy sipaite tanpui tur hian Hitler-a khan sipai leh ralthuam a thawn lut nasa em em a ni. Suez Canal leh Middle East oil hmunpui lak fai veka awp hmiah mai kha an tum a ni a, chung sipai rual hmingah chuan African Corps an vuah a ni. Mahse, Italy sipaite hi an lak tlak vak loh ni tur a ni. British sipaite khan a sang tel khan an man leh duah duah mai thin a, an che hlei thei meuh lo a ni e. British sipaite chuan German leh Italy sipai ṭanhmun te chu an laksak duai duai mai a, Hitler-a chuan a general chhuan tawlawl General Rommel a tir lut ta a. German High Command chuan sangkhat 41 April thlaral hma ngeia Libya ram state pakhat Cyrenaica la let tura plan siam turin thupek a chhuah nghal a, mahse plan pawh siam ta chuang lo chuan British sipai ṭanhmun te chu an bei nghal hmiah hmiah mai a ni. British sipai tan lah inrin hman a nih loh avangin an tawlh kir ve leh ta a. German tank panzer rual chuan an han nuai zui tak tak mai a, silai kah an thiam si. British Sherman tank chuan an ngam lo a ni deuh ber mai. Heng German panzer te hian hla tak thlengin meialh an phuh chhuak thei a, trench leh bunker-a ṭanhmun khawh tan a hlauhawm hle a ni. Mahse, engtin emaw, hmelma lamin an gas bur an kah fuh vaih erawh chuan German tank pu te tan chet lak ngaihna a awm tawh lo va, a nung chungin an inrawh hmin a ni deuh tawp mai. An chena bawka thla hnih chhung lekin Africa hmar lam khawpui lian deuh deuh chu an la fai nghal deuh vek mai reng a, Egypt ram chhung chu thuk tak thleng an lut thei ta a ni. Hei hi The First Battle of El Alamein an tih chu a ni a. He beihpui thlakna hian Hitler-a a ti lawm em em mai a. General Rommel pawh Field Marshal-ah a rawn kaisan tir nghe nghe a ni. He inbeihnaah hian a chanchhe zawkah an tan tak reng avangin British General Auchinleck pawh chu a zam deuh nge ni. General Harold Alexander-a'n a rawn thlak nghe nghe. British sipaite chu a hnung tawlh zawkah an tang ta zel mai si a. Chutih lai chuan 1942 British Eighth Army Supreme Commander General Gott chu a chuanna thlawhna German fighter rualin an beih rawn a, an kap tla a. A han boral bawk nen. Prime Minister Winston Churchill chuan A General chhuanvawr, a huaisen leh tawrhchhel avanga Spartan General an tih mai, General Montgomery chu Eighth Army Supreme Commander atan a rawn ruat ta a ni. Sipai leh tank an han chhawp kual vel dan atang chuan amah tluk thova fing phakar leh ralrel thiam a hmachhawn tih hriain General Rommel-a pawh a zam deuh ni ngei tur a ni. Hitler-a hnenah tank 250 tal thawn belh turin a dil nghe nghe a ni. Thlaler hmuna indo tur meuh chuan tuisik in tur mamawhna a sangin ei leh in tur inchhek khawl that viau a ngai dawn tih a chiang viau awm e. Rommel-a leh Montgomery sipaite in ep pawh hian thlaler hmun tam takah ralthuam, ei tur leh tui an thuk ru nghek nghek mai a. Chung an thil thuh ruk ven him nan chuan rahpuah bawm an kam kaw kalh chek chuk mai bawk. German lam ringawt pawh hian landmine nuai nga an kam niin an sawi. Thlaler ngang a ni bawk a, ni a sa tha bawk aniang. Tank mudguard chung zawlah te chuan hriak an han chulh mawm a, artui chhu kein an thlak a, a hmin nghal zung zung zel mai ni, an ti. Hmelma bum nan ration kudam lem hmun tam takah an siam thleh thluah bawk a. Motor lem, thlawhna tum hmun lem, oil pipe lem leh tank lem te chu hmun tam takah hmelma bum nan an dah teuh mai bawk a. A tak tak ho chu thlawhna atang pawha hmuh theih lek loh tur hian an thukru fai vek thung. General Montgomery sipaite hian tank 100 200 bakah laipui lian 1000 an nei a, sipai pawh nuaikhat singkua vel niin thlawhna hi 700 vel an inchhawp bawk a ni. Heti lai hian Rommel-a te lam pawh hian chiang takin tank 140 an nei tih hriat a ni a, Hitler-a hnenah a dil belh fo tawh a, thawn pawh an rawn thawn belh ngei niin British intelligence lam chuan an report a, engzat chiah nge a neih hriat a ni lo thung. Laipui hi 1000 vel bawk an nei ve a, Sipai hi nuaikhat 10,000 bawr vel awmin thlawhna 400 zet an nei ve bawk. Mahse, German tank te hi an tha chung chuangin enkawltu ten an thiam em em mai a. A laipui te chu a kah a dikin a kap thui em em bawk nen, tlem zawk ni avang tlem zawk ti avanga han nu thuri zuam chi chu an ni hauh lovang le. Heti lai hian British lam hian an tam hneihin ralthuam an ngah em em mai a. Indona reng renga bei hmasatu ni zat zat thin Rommel atan pawh Bengsika ngaihtuah a ngai tak zet a ni. 1942 October ni 23 zirtawp zanah chuan British General Montgomery chuan an laipui neih zawng zawng chu German sipai tan hmun te kap tur chuan thupek a chhuah ta. Laipui 1000 rualin an han kap ta tak tak mai chu a thawm a naiin a rapthlak kher mai. A thawm rapthlak dan tur chu awmhmun atanga han ngaihruat thiam mai chi pawh a ni awm lo ve. Laipui pakhat hi sipai 15 atanga 20 bawr velin an buaipui tlangpui thin a. A mu pakhat pawh hi mi pakhat tan chuan chawi tawrh tawrh tham te a nih hlawm avangin a mu lo pe zar zar tur pawh hian mi paruk tal chu a ngai awm e. A chambara lo lawt zung zung tur te leh a cheng hi hrui hmanga pawh per a ni thin a. Chumi pawt pertu tur pawh chu a hran hlakin an awm a ni. Hmanhmawh lutukin an lawt zung zung anga chatlak awm miah lovin an kap char char tur a ni a. Chutianga laipui 1000 lai han kah char char chuan a thawm chu a nep thei lo hrim hrim a ni. Rommel-a sipaite pawhin an rawn chhang let rang hle mai a. A tuk khua lo var a, German Panzer tank rual te chuan hma an rawn tawn ta tak tak mai a. An tlem zawk hle na a, British tank te chu fuh tak tak hian an rawn kap ta siah siah mai a. British sipaite lah hnung tawlh an tum der si lo. Hma lam pan ve ve ta reng chu intawhchilh hun awm lo thei hek lo le. Hmun leh hmunah chuan an inkap tawn ta siah siah mai a ni. German lam hian heavy machine gun an ngaihin a mute lah chuan an ren lo nasa mai si a, thlaler ni sen sa hnuaiah chuan silai mu a ngap thawt thawt a ni ber mai. British sipaite chuan LMG an hmang nasa hle mai a, German ho hman nasat ber chu MG 42 ho kha a ni awm e. LMG lakah chuan tha zawk tak a ni. Thlalerah pawh phaizawl hlang han inphenna tur lungtohlawt chhe te mah awm lohna a ni bawk si a. An han inkap tak tak chu a tu lam ve ve pawh an tlu zawih zawih mai a ni. Grenade leh mortar hmangin chatlak awm miah lovin an invawm tawn pawp pawp bawk a. German lalpa Hitler-a thupek lah in tawlh kir tur a ni lo tih kha a ni deuh tawp mai si a. British sipaite lah chuan tawlh kir an tum bik si lo. Inpawmchilh lo thei an ni ta lo. Sipaite chu hmun leh hmunah an inpawm chilh ta nuai nuai mai a, silai khu nen, bomb khu nen, vaivut khu nen hmelmah leh ral pawh hriat hran theih loh khawp hian a khu luih luih tawh mai a ni. Laipui puak ri, grenade, machine gun bomb leh mortar puak ri te chu kar lak awm hman lek lo hian a ri thum vung vung ringawt mai a. Thlawhna te chuan vansangah nasa takin inbeihna an kalpui ve bawk. Tum nei tih hriat tak hian chak tak takin an thlawk ri thler kawk kawk mai a. German Stuka dive bomber te chuan British tank leh motor awm khauh te chu fuh tak takin an rawn bomb alh zuai zuai a. Royal Air Force pilot te lah chu an huaisen em em mai a. Hlau miah lo hian German thlawhna te chu um zuiin an kap tla ziai ziai bawk. Ni 13 chhung teh meuh mai chhun leh zan chawlh miah lova sipai nuai nga zet thinrim thih ngam tak meuh meuh va an han inkah hnu chuan tuma bawihsawm leh enkawl hlawh lovin German leh British sipai te chu an thi kawi naih nuaih tawh mai a ni. British sipai a sing tel teh meuh te chu England ram an thleng leh ngai tawh awm lo ve. Hliam lah chu hmun tin maiah chuan an rum chur chur tawh mai a, tank, motor lian, jeep leh laipui lian te chu a tu ta zawk nge pawh hriat hran theih loh khawp hian hmun tin hmun tangah chuan a darh nei nuai mai a. German sipai te hi thupek a khauh bawk a, an tang ral raih a ni deuh ber mai. Laipui lian sang khat lai mai chu chhan hrang hrang avangin a hman theih tawh lo va, tank sanga pawh hman leh tlak reng reng loh tur hian an chhe darh pheng phung mai a ni. Half truck leh sipai motor lian te chu hmun tin maiah chuan a darh nei nuaih tawh bawk a, sipai pawh sing ruk dawn lai chu thi leh hliam an awm ta bawk. Field Marshal Rommel-a chuan a sipaite chu a tawlh kir pui lo thei ta si lo va, sipai leh ralthuam chhe bang ho chu an tawlh kir leh ta hum hum mai a ni. British lam hian an tam hneh bawk a, an hneh hram chu a ni e. Zat leh zata inbei ni ngat se chuan British lam hi hnehtu an ni ngei ang tih sawi ngam har tak tur a ni. War historian te chuan General Rommel-a ralrel dan leh sipai chhawp kual vel dan hi a fuh hle zawk niin an ngai a. German sipai rual chu Tunisia rama Merit Line kulhpuiah inhumhim tur leh ṭanhmun siam ṭha turin an tawlh lut ta a ni. British lam pawh hnehtu zawk an ni naa sipai 10,300 chuang an chan a, tank pawh zaruk dawn hlai an hloh ve bawk a ni.